Mizoram mi puite le he sholo thir tu te in zawai in chibai ka bu ka cheu kan zirho tur hi siam ol sam em ni le dona a chomhe te kan siama a changin a tikhanin changlam pang te kan siama a changin tiang khanin thingpui me lampang te kan siam ani tuna kan siam tur po hi a chun me tur atan te pon a thaviawin arinoma ege kan ti chuanin chokan dan ani chokan ti khanin kan lo ngei ruat tam takina kan lo ngei ruat dan tura karin chu chomin sa kan top khatiang chi te pokha kan lo ngei ruat dan te chu ni mai thea absorption method kan tia hemi tui kha a hip kang do ni kan kanga tui te kan le nga tiang khanin waina hianin Eisiam Bawlhlo simple lu tu kan mang don kan ti na a Eisiam dan technique kha kan zir don ni kha poimo kan siam tak main he Nutrela Rice kan siam na turata na Bawlhlo te hi kan thlir hawanga ta Bawlhlo te chu hei bu ania arham bu an ti khania bu engpok an mang theng ti ran basmati bu kan nei ro ni pon hei tuya kan sil fai sa nia chuan artui hi atopa kan chip chuan tur khania chuan hei carrot ania purun sen ania chuan ayeng kan nei boka chuan chi ania tel kan nei a chuan hei Nutrela ania kha kan Eisiam Bawlhlo tur te chu lo ni mai ta heta hian tuna hianin hei tui kan lum meka kan tui lum hi nakina kan Nutrela chiana kan hmang do ni kan tui hian sado sela chuan Eisiam kan tran do nia kan tui po lo so ta chuan kan leilu do ni tian kan lo chianga chi kan al do ni chỉ cần là lăng chúng ta tiền cần chọn bỏ đâu tiền là lẩu buồm đâu hay cần căng đâu na cần chọn tên này hay cần căng đâu na chúng mình phát chuan nên carrot lệ purun sen hi cần hui na cần phong đâu này thắc hui cần phong đâu na cần slice nó cần đâu na rồi tất cả căng đâu na chúng ta chuan nên tiền cần slice nó đâu này chuan kan carrot thi chu tlemin a shape kha omze nei do tlekin ka han cut anga han a cube kan chuanin hei kan Nutrela po aron puam ta kan thli dawn ni tui hi a tui hi han dai do se kan met so ranga chuan kan lo kang tan dawn ni chuan kan purun hi kan thlang ma sa beranga kan purun hi alo hui chung hianin heta hei kan Nutrela hi kan met so do ni a tui hi kan met do ni tian hi a dai do to ko ha hi yang kan purun te hui huna no thanga ayeng kan te langa kan carrot ko kan te don kan Nutrela kan tha lenga chỉ khép thế làm chậm rồi
chuan in hmuh hi hei kan hmu a hemi no khat hi kan hmang dawn a tui hi hemi no kan hman no khat no hi le a chan ve tin dawn ni han no hi le chan ve kan la tui lum sa kan hmanga han among hi tiang kan chok daw nga tiang han so daw nga a so hnuwa tiang kan Nutrela le kan bu chu kan polta hei aron so taboka tiang kan chin ringa chuan kan her hniam dawn ni mai hi alo in ur cher anga tiang khanin absorption method kan hmang kan ti kha atuya kha ti khanin abu khanin abu te heng an Nutrela ti khanin alo hi panga kha absorption method kan ti chan ania kan Nutrela rice po minute som panga kan lo kang ta min to kan en chinanga kan chocolate anga chuan artui kan chip chhon tur kha kan kang le don ni tuna chuan in kan Nutrela rice hi engtin nge om ti in an chin tiang ko min tha to viau me a chuan an hoi hon carrot te kan da kan kang te la ti zok tiang min sa to me ni ai kan Nutrela rice ania bati ko chuan chi tlem kan tel don ti khan kan Nutrela rice egg topping chu kan lo siam zo ta siam har lo em a siam dan te pawh kha kan lo hmuina rin oma al zong te hi chu na kina a topa kan check le don ni kan en chin le don ni chi kan al to a bawlhlo hi a simple awl sam the ang ber turin a tui tur si a hrisel tur si khanin kan ron chop chhuak kan ti to kha hei kan huang hianin tuna Nutrela te pawh protein thalu tu kan ya amaro chu amana to lo wa khatiang khanin mitlang lo ni na kan le thei tur ania tin artui te po tiang khanin in du chuan lo telanga du lo chuan in kha ei Nutrela hi chakna ta na thai mem hrisel box hi ania tiang khanin rice te tiang khanin carrot te purun sen te tiang khan kan han hmang ania chuan ai eng te po hi in du chuan in tel lo theya tiang khanin nang mani duhthusam ni to don ni tu chuan in alo ti kol dan te tin arsa te point tel du ni chuan in tiang khanin nakina Nutrela kan tel hun om ang vela khanin arsa a bonle sang te po hi du chuan in hmang theng kha tiang te po kha in lo siam kol ve thenga tiang khanin entin nge he kan Nutrela rice hi a om in an chiang lok teng
กันห่วงควรนี่อาเกรถเตะมินตกเอ็มมามินรัวแล้วนี่อาบุเตะนิวเจลาเตะแต่ขานี่ให้ตาลาตุยลาฮิเทียนลัดไตละส่วนให้อาเกรถไล่เตะไรซ์ไล่แต่ขานี่ได้ชิมตอนนี้บอลเราเองจบบอลดันโปอินบาลานซ์เป็นไหมอ่ะที่ข้างเราเสียมเวลาละอินตันมาสมนั่นเรานี่เซ่ชอบกันเดเลยหุ่นอ่ะใครไม่ได้เช่าตัวเนี่ย